Thomas chu elevator hlui to taka aron har hlola abul vela chuan supply bur lo furin WCKD ti ain ziak ani elevator chu chhawzonga chak taka kalin Thomas atre chel chul mai chuta aum na chu aron ding thuta athim ngal mup chunglam ronin hongin roll thar rualin anlo en thapa Thomas a hlau thong chu a chhuah rualin chak takin atlan chengal midang hovin anlo nui dar lai chuan ain pallet topa chuta aum na mun an en chian nak chuan ngokar bangcha taka hual kha vek chunga aum ti a hre theya tlan chuan a tur reng alo om lo Thomas chu a chanchin zot chiang turin boma an khung ngala chulai hmuna an leader LB an a hming le khoi atanga local nge ani ti a zo chuan engma a hre chuak thei to lovani Thomas chu la chuakin newt nen ain hmel hriat tira chulai hmun le an tan dan chanchin te chu an lo hril fi ani thlatin voi khat elevator a chuan ei tur le mithar an ronda thin thu an soya ngokara om an ni awangin chulaya om te chu glider tia kovan ni Thomas angchia hian anda tirin tuman an hming le an ni na an hrebik lova ma se ni tam lian hnu in an hre chuak vele mai thin an vai chuan mipa ni in an hna tho tur an bituk veka in satu builder le pasal tha runner an omani banglian tak chu ni tin ronin hongin zana ain khar le thina achunga chuan kong in kal thel nuk bo theina maze auma runner te chu lutin chuana tur kong an zong thina ni bang in honlaya an ron chua man lo chuan ramsa hlom tak an ma chon angaya maze kalkong chu zantin ain thlak thin bok LB chuan ama chia maze chunga zana tanga dam chuak om thu asoya chulai hmuna anom chan chu tuman an hrelovani chung zong a hriat nu chuan thian thar siamin a hming chu chak ania Thomas sama chia an ronda luani an zinga naupang berani bok chumi zan chuan mithar lom nan tin meipui an chep hlua Gelian Thomas chu in solpuya chawin engtianga chaknge ini hriat achak omalom alo ti vel reife anin bei hnu chuan Thomas an leya alu na taka soin a hming a hre chuaka ka hming chu Thomas ani aron ti chuak midang chuan helai hmuna hian kan lo loma che Thomas an lo ti hloma chumi zan chuan mumang mak tak anaya mei cheo in Thomas ka trong isha theyem engkim a thavek don ania alo ti ni atuka group leader LBN Thomas chu anom na hmun afan kwal pui le a chulai hmunami te chuan an ron om tirin banga an hming an ker veka an thi nuin an thai chiat sak le thin ani Thomas chuan a hming a ker ve ngal hemi hnu hian ram hnuaya thlai chin a lei tha la turin an tira mishing ru ro ni om tak muin mak ti mel taka ain lai chuan mei satanga tlan chuak lim benan aron bei thut mai ben hi mei chunga ram sa hlom takin lo sein aturin afana aril ru abuai ani che kangchu chupa chuan Thomas bula engkim hi ithiam lo vekani ka mu che nangma ti ani atimol mola rang taka in sasengin athian te omna lama atlan ngal midang chuan ben chu lo manin meisa anda lut luya midang tan a hlo om thei tlat
atur thana damdoi an nei bok si lo chuna ramsa hlaumin alo bei mai chu an hre thiam lo tlang hle ramsa te chu zana chuak thin an ni sia chumi zan chuan thomasan mumang anei le a mishing experimenta an man lai te chu muin meiche o bokin Thomas engkim hi athak dang lam thei ania wicket hi kantan tha ani ipoimo lutuk alo tilea atu ka chuan lb le mino meisa lutin chuna ram sa chuak bena se tu chu zuian tumani chumini chuan ruwa na satakin asura tlailama lb te thian dun an ron la let box si lo meis kong khar zona chuan an lo chang thapa an ngai a thalo tlang hle kong khar ain khar trep tin mino alo langa liam na tak tur lb aron nuk phei midang chuan man mo tura tin an lo au tura an ron thleng man don lo ti thria in Thomas chu bangin khar ma chin avalut ve ta ringot mai mino le Thomas chuan lb chu ramsa khoi phak lo turin an khai ka ngala chuta ramsamak tak Thomas salampanin aron lang thut chu thil chu maimom lian tak robot ke nei ang ma zo meisa anin kwal ta zak mai atopa meis kalkong in thlak kara tlan lutin ramsa chu achil hlum tir ta ni zinga meis kong kharon in hongin lb chu anron kwa chuaka zana andam chuak thei chu mak an lo ti hlom hle chumi hnu chuan geli hovin meeting an neya an zinga mi thar ber Thomasan meis sunga ramsa athat thei chu an oi lo hial zokani geli chuan kan dan bo chia in meisa aluta kan hrem turani atia chuna ramsaron chua chana Thomas apu bok helai mun aron thlen ma in kan la tok ngai lo alo ti bor mai midang chuan lb nunna a chan chua thu an lo soya mino an runner ni ve tura adu thu alo soi ve bok chuti lai chuan elevator thom hria in an tlan chuak ngala achunga eitur supply tel lovin meiche pakhat alo om reng mai chunu chuan Thomasa a murualin a mingin alo kova ni khoshelovin aum zui ngal akuta ale khahum chu an han ena henu hi ato ber natur ani to ti alo inziak ani Thomas chu mino hovin meisa an luta aram satha kha enfia an tumani akea device maktak WCKD ti inziak an hua helai muna minda tu te thil ti vet ani don hi ti ngai dan an nei ta hemi nu hian mino chuan Thomas chu runner ani ve to don wangin meis om dan alo hua akal kong in thlak dan chu uluk takin alo hril fiani anzinga meiche om chun an ronda thar chu alo har towa anom na tura an siam tawar chunga tangin midang ho chu alo vom ngek mai Thomasan a hming soin karon chodon ania atia abula han thlen chho chuan khoi hmuna nge ka om tin chemin alo tin wang ani Thomasan iom rei dewanga iming le ini na chu isha chuak le mayang ati chuan ka hming chu ka hria lom Teresa ani nangpo ka hria che Thomas engtin nge ka hria che ka hre chuak thei to lo alo tia
Thomas chuan amumanga a hmeichhe hmuh thin kha a ba nge hian ni ti a hrilh ve bawk. Teresa in a ipte a in chiuna damdawi a har chuan hnua lo om ringot chu a pe a. Thomas san a in chian hnu in WCKD ti a lo chuang ani. Chuta rang takin LB omna lam an pan nga la. Adam pha nge ringin an chiu nga la ni. Chumizan chuan an dan lova a chet wangin Thomas chu an hrem ta thawa. An tan tirna chak ron kalin eitur alo peru a. I chua thei huna ka chungte ilo pedon nia tiin a thil ker chu a pe bok. Kan va in kan chuak vek don chumi huna chuan nangma nge in I pedon nia tiin a pelet le a. Atuka chuan Mino le Thomas chu ramsa atanga device an lak kengin meisa an lut duna. Chu device chuan thom ron choin an kal ngai lo na hmuna a hruai thleng ani. Atopa chuan tunnel ni om tak an hmua. Kongkhar in khar le ma in man mo takin an tlan let le ngal. An thil hmu te chu an thian te an hril ve a. Chuan kong ani an ring ani. Chu ti lai chuan LB alo hara. Thomas bula thil tam tak ka hre chuak. Helai mun hi min chua san tir don lo. Eng thil nge heta hian I ron ti an du sak ber ini hi a ti lai chuan pon lama au thoma an tlan chua sana. Meis kongkhar chu zana po alo la in hong reng chu ni in. Ramsa hlaom tam tak an ron tlan chuaka. Lavin an tlan dar tanuai mai. An thai ang tokin an lo beilet ve bok. LB le mitam zok chu an thia. An chen na an ti chiat sak bok ani. LB thu soi hre-rengin ramsa te tur chuan an thil thei ngil to te a hriat chhuat tir le a ringa. Thomas chu amal puya ramsa turin a in vit ta. Tlema zong chu a hre chuak theia. Anom na hmun chu tanin nilovin an rilru le an theina an en chin na hmun ani. Midang te chu hmuin tiup chunga an da hloma. Thomas chu Teresa nen scientist an lo ni bok. Teresa damdoi ron a pakhat jok chuan chiwin alo dam chuak le a. Midang bula chuan a thil hmu le hriat te chu engkim a hril ngal vek ani. Chu thil wang chuan geli le a hoten Teresa nen thinga an phuar bet duna. Chuta Thomas trantu te lam an ron che thut. An in sual boi noi a. Thomas le Teresa an chua zalel ngal. Thomas an kan chuak don min ron zui ve du inom chuan tuna lokal ro. Helaya dam chung om ai chuan pona chua ka thlang kalkonga thidon po nila atia. An thian ho chuan meisa an lutta. Mino nen an local to na lam chu an pan nga la. Tunnel luna bula chuan ram sa hlom tak an lo om le ni. Har sa takin an kalpel theya. Ramsa chuan an zingami pakhat alo that nge. Lut lang turin number digit riat an chutlu angaya. Thomas an meis kalkong indot dan ani ringin Mino azot ngal. Mino chuan Teresa avashil ngal. Teresa in achuzo chuan an lut theita. Ramsa te chu bangin achil hlum veka. Anom na chu ron engin room kalpo na thui taka an lo omani. Atopa exit tin ziana an luta.
scientist ruang alo let phung mai an thil mu te tang chuan an chevel an lo thli thlai reng ani ti an hre thei ani chuta video ron in play in nu pakhat alo langa chunu chuan Dr. Eva Page WCKD World Catastrophe Kill Zone Department a director ani thu alo soi thil thleng in thei hil to wangin in hlau thong ti ka sia khovel chu nisalutuk wangin a chheveka mitam takin an nun nan chan bokani natna hlawom deuh ron chuakin mihring thluaka aluta ti dam thei ani lo adam doi kan hmu chhuat theinan kumno pangjok te chu kan zir chianga in thluak na thole in thil ti theite in poimo zia hi in shelovani tes masaber in paltlang theya kalom puya cheu aron tia ain ka phlum zui ngal chumi hnu chuan an bula kongkhar chu alo in honga chua an tumlai takin gali pistol kengin aron lang thut kan chuak tur ani lo mei si kan omna hmun tur ani aron tia Thomas aka atumlai takin ahma a chak alo ding vata mino an gali chu tiang zumin a oma alo kho ve ngal bok aka puak man tlat chak alet ve ngal topa achung tetana athil ker chu Thomas pe in athizui ngal Thomas lung chetakin atrap chuaka chuti lai chuan silai keng mai tuam an lo kala Thomas ate thian ho chu an ron hruai ani helicopter a phurin an thlok chuak ngal a chan chuak tu te zinga mi chuan in tha ti ro in him to e alo tia chuta tang chuan an tana meis lian tak chu an zuk mu thai ani helicopter chu meis chunga trumin ron chan chuak thei an ni reng sia enge chan ti zona chang tu man an hrelovani Page ron langin abeka thi sen lem kai chu alo hrufaya Meis kan en chin na chu a hlotlinge karin ai dain dam chuak an tam kan boina zong zong chingfel tu an lani don ani atia mi pui tam tak quarantine na hmun kota an lo oma Thomas ano panlai alo lang bok anu in a him na turati in no pang dang te ruala hmun himathon alo tum ve me kani a hmangai zia a hril mol mola rela chuan Thomas le Dr. Eva Page an lo chuang dun reng chuni in Thomas le achiante meis atanga an phur chuata Teresa Mino Newt Frypen le Winston te chu mun pakhata an lo trungpuya chuta chuan in lian takin alo huak ani in chunga an hroi lut nga la July muna an how to pa ber Jason chuan Thomas ate chu lo dong songin eitur riana le thomno kan pe ang cheu chu mai baka natna shiklaka in himang alo ti ni hemi nu hian Thomas san mino le midang te chu zanria kil turin avapo ve a July muna chuan an rual puitam tak an lo om ve bok an chian ho che chu mei satanga tlan chuak thei an ni lo ti ngai dan an nei nga lani Frypen chuan mi pakhat chulai muna omrei berto chu alo ko hmua
chu pa ming chu Iris ani anom na hmuna Jason lokalin ming aron lama alama piang te chu an roi chuak ngal zel Teresa ming po lam telin Thomas te thian ho chuan ngai that lo na vak an nei lovani zana chuan room nuam taka anda khoma an mudre lain Irison room bang alo tikwa Thomas aron kai tho an pahnih chuan ceiling venta vak kwalin chulai hmuna an thil ti te chu an en thla a mishing taksa experiment ti nana mangtur ni om taka room an nor lu lai chu an zuk mu thei ani Thomas chuan Jason a hming lam chua te kha an nia nga in Teresa angai to hle atu ka chuan angai te bokin Jason an hming alam le a Thomas angai a tha to lo a thil mu te chu newt a hrila puanin an khu veka thil dang po ni thei sin alo ti san ming an lam zo chuan Thomas kalve atuma security in an lo dang hal anin nor boy deuh nu chuan Jason an lo khap da in an rooma roi turin atia rooma an kal khum hal Thomas an security ID alo ruksak manani chumi zan chuan Iris le Thomas chu an chua ko le a ID mangin room pakhata an lut Jason a hming lam te kha ni khoshelovin khol dang lam taka an khai kanga experiment ti nan an lo mangani chuti lai chuan Jason ron kalin an lo bi ruwata Jason le thito anga an ngai WCKD wicket director Eva in belai an hmuni Jason chuan natna shik damdoi mu chu tumin no pang tamjok an enfia to thu ashila pon lama an mani beitu pol pakhat right arm le an tomruk na safe haven an zon mek thu ashil bok athu soile athil mu atangin Thomas chuan wicket tan Jason alo thokreng ti a hrechuaka ranglu tukin an let le ngal a thian te chu kai thovin a thil mu le hriat zong zong te chu a hrila Jason te ron thlen ma in vent atangin an lo chuak manani manmo takin Teresa an zong ngal security pakhat chu minoan alo tlo thal topa asilai lak sakin Teresa omna chu atopa an va mu theita chuana tur zongin an tlan ngala Thomas chu room kongkhar inkar ma in a chuak thei thra mani an thian ho chu pona an chuak theita pon bo ruak chetak natna shikle na kara chuan an tlan chezela Jason a soi wicket ho beilet tu right arm chu an zong ngalani in lian tak pakhata lutin light an hantian chuan natna shikin ati at to te lo omin Thomas te thian ho chu an lo beya an thei to pin an lo beilet ve ni tlan chuan a tur muin Winston chuan a thian te chua theinan alo kap leta aron chua ve ma in an khoi hliam man tlat midang in rang takin an lo pot chuak ngal Thomas le a thian te chu khopui veivutin abo khatluk chunga chuan rei tak an kal le a chuta Winston aron let top atak sa natna shiklut chuan a fan hne to ngang ani natna shikin atiat ma in a thian te hna min kap lum ro tin alo nge na ma se tu man chu thil chu an ti sak thei lovani Newton pistol pe in anin mang tha an kal santa thui vak lo an kal le nu in silai puak ria chuan an ding rual thapa
kalkonga chuan Teresa in Thomas bula achunga thil thleng tam tak a hriat chhuah thu hrilin a ngonga ta tu chu alo hmu a wicket ho ti ngei ni na hria zan alo ni a thian te muthil bor lai chuan Thomas an hlataka eng chu a hmu theia right arm an ni ngei a ring ani thian te kai thovin chu lam chu an pan ngal kalkonga trek na satakin aron tla a in pakhat an lut trep tin mino bula tak aron deng fu a per lopa ma se ain hliam lo hlavani thian ten ina an kwa lut ngala chu ina chuan dat na shikin ati boi to tam tak an lo thlung bet chu ni in thim zinga tangin Brenda aron lang thuta chulai hmuna cheng chu ani in chung lama alu phei puya khovel cheto tak le nat na shik laka dam chuak an lo om fur mai an ho tu pa hor hei bula a hruaya chuta an ngonga ta tu chu en sak ngalin wicket atanga tlan chuak an ni ti an hre thei ani hor hei chuan an poimo zia hria Thomas te chuan right arm an zong ti an hrila a thai to ka pui ain tiamani hemi hnu hian Jason le a ho te chuan Thomas te omna chu an ron zong hmua sipai le ral thuam thatak tak mangin an ron bei chiam mai Brenda in Thomas chu alo tlan siat puya a thian te nen anin then sang ta Jason a ho te in chunga an om lai chuan hor hei an omna chu tipuakin sipai te chu an thi vek ani Thomas le Brenda chu natna shik pai pakhatin alo uma chuta building tlabal to mor chu an vathleng Brenda aron zuana Thomas an lo man manin an him thei shramani an pahnih chuan mihring dam chuak ho omna hmun pakhat an vathlenga chulai chu Marcus a enkolna hnuaia oman lo ni an ho tu pa chuan right arm a hriat thu soin an omna alo hril thadu lova Thomas chu zu in tirin chulai hmuna chuan an party zui ngal ain rin lo lain Brenda in aron fop thuta Thomas chuan Teresa emo alo ti ni a har chuak zoka Teresa ini lo ati chuan Brenda alung oi vak lo atuk zinga Thomas aron hara abula Teresa lo om reng chu oi har ati zok le hor hei le a thian te chuan an omna ron zong hmu in an ho tu pa ber Marcus an lo phuar beta right arm omna an lo zot ani hor hei an reife adop nu in right arm ho omna chu a hril ta a Marcus a motor te chula in a soina lam chu an pan ngal thui tak an tlan hnu chuan pol pakhatin silai nen an lo lam buna motor atanga chuakin an biru thap mai an zinga mi meiche pakhat chuan Iris chu alo hria an zon ber right arm te an lo ni chunu chuan Thomas te chu an omna hmuna a hruaya an ho tu pa ber Vince ain mel hriat tir ngal bok chuta Brenda aron let topa datna shik pa in alo se man chu ni in Vince an ka hlum ngal atuma a thian ten an lo dang na samai Mary ron langin aron khapdai thei hra mani Mary hi wicketa scientist ve thin tho ania Brenda chu natna kai dar zel lo nan a chiu ngal Brenda in natna shik wanga anu a chan thu Thomas alo shila Thomas chuan chakan a thilker a pek chu hmuin atan anunna a hlandan chu alo shil ve bok
chumi zan chuan Teresa nen anin hmua Thomas bula anu chu natna shikin ati at lai mit ngeya a hmu thu alo thil ve ni natna shik damdoi muchuak tura abeizel tur thu asoi ngal bok chu wang chu ni wicket nuaya alo tho chan hemi nu hian wicket helicopter aron lang thuta Teresa khan anom na chu alo shilani Thomas chu midang shil turin atlan ngala ma se a thleng man lo right arm ho omna chu missile in an lo kapa akang hlua mai chuta silainan sipairon chukin chulaya omte chu tam tak an thata tu ma an lo in ral ring man lovani vin sa hote an man lai chuan Thomas Jorge le Brenda chu an lo bi rutlang ani Eva le Jason helicopter atangin an ron chuka Teresa chu wicket tan alo thok reng ti an hmubok Jason an wicket aphat san wangin Mary akap hlum ngal midanga thale ma in Jorge an truckin helicopter aron suwa an mi man te chu an tlandar tanuai mai Thomas an achian te chan avatum nalama Jason chuan pistolin alotina akap trep tin Brenda in Jason dara alokap manani chuta Thomas an misual ho omnalama bom avom pheya wicket mi le sa tamjok chu an thiani Jason te chu inhnuk kirin mino baka right arm mi te chu an manbok Thomas te chuan ti thai eng ma an nei to silo ril ruha takin an thlok lem lai chu an lo thlira atu ka chuan an zinga mi tamjok an chan mai baka an chenna an lo ti chiat sak nuala dam chuak te chu an bei dong tlang hle Thomas chuan a bek la in wicket chu ti chiat veka a thian pa mino chan chu adu thu aron soi chuak Vincent hoi kwal ta che kan chak lawani hi alo tia Newton mino hi ka thian thatak ani ma se thil thei ani lo alo ti ve bok min ron zui turin ka ti lo cheu mino wang ringota kaltum kanilo wicket hovin an mi tha to zong te kan nun an ti boi dan te an du tok mai lawang Eva Page ka thatanga ka ti top vek don ani atia athu soi te chuan midang chu hne in enge irua man na ni reng Vincent alo tia chuta Thomas salam an hoile thapa ni atanga thil salutu koron pok chuak jok chuan khovela cheng mishing tamjok te chu ati hluma khopui moi takni thin kha veivut le bolloin aboma in chongsang le thatak tak te chu luatlak lovin anom zota ni shilo om tak lengin adam doi om box silo WCKD World in Catastrophe Kill Zone Experiment Department wicket te chuan adam doi siam chuanan kumno pangjok te chu anzir chianga ramsa ang mai in te strang an paltlang tirani heng tlei rol le rol thar rol te hian an nun na an chan pha na sa hle Brenda le Jorge chu Thomas te ngakin motora an lo thu renga wicket hovin te subject atana an man tur te chu relin an mun pui an pan pui me kani chung zinga chuan Thomas thian pa mino po atel ve a mino le midang ho chu chan chua an tumani Thomas an signal aron pechia Jorge te an tlan chuak ngal rel chak taka tlan chu an uma nung lama tangin Thomas le Vince an ron lang ve ngalani
Brenda in rel khaltu te chu alo ti buaya back up an ko ngal vat chuti lai chuan Thomas le Vince chu har satakin rela an lo zuang kai thei hra mani wicket hau thlona lo thlengin Brenda te chu alo bituma in zui tirin mundanga an roi ngal heti lai hian Thomas le Vince chuan Mino te omna rel nung lam card le anuk tu in zom na chu puak thei thil mangin an ti chia a relu lam chu dingin silai nen an ron pan ve ngal Jorge le Brenda te chuan wicket thau thlona chu lo lam bunin an lak sak theya man mo takin Thomas te omna lam an ron pan wicket sipai hovin an ron nang ching ma in Mino omna tura an rin ber card chu an khai chuaka mun him lam an pan pui ngal ani an mi chan chuate an han en chian chuan Mino alo om ve reng lo wicket rel khopui a thlen hnu in card danga Mino chu alo chuang ani wicket omna hmun puya anda lu rualin computer simulation mangin test an lo nei tir ngal Mino chu mai sa lo om le in a thei to patlan chu atuma konga ram sala tak khan alo le ni athat man trap tin aron har chuak zok mai wicket scientist and Mino thisen chu la in natna shik atha thei ngei an ring ani anator a mu chuan Teresa chu in thiam lo hle ma se virus dam doi mu chua chu atum ber alani reng tho Thomas Newt le Frypen te chu tunnel kaltlangin wicket ho omna lam an ron pana tanela chuan danna shik pai ti a to te an lo oma an chet sual pha nge ni silai nen an lo beilet vengia la an tam em wangin ne thei rual an ni lo chuta Jorge le Brenda lo langin Thomas te thian ho chu an ron chan chuaka wicket ho omna hmun pui chu an va mu thei ta bangsang takin alo hual chuak veka a hmuna vakal nei chu tha an ti tlanga lu dan tur an zong don ani heti lai hian aiwa le wicket board member te chuan meeting an lo neya anin kulna bang te chu changtlung zo ka siam le natna shiklo omdam doi mu chuana konga an malak mek na te an lo soi hawani Teresa lo langin thalai tam takin an nun na an chan pha towa kan hlotling ngei turani virus wanga boral ta tele adam doi mu chuana tura kan beina nun na chan ta te tan alo ti ve a Thomas te thian ho chu khopui pon bang in kulna bula an lo thleng towa mi puilung oi lo kho chunga lu tum tam tak an lo zinoi noi mai chuta gar thovin puak thei thil mangin an lo kap chiama an tlan chengal dur Thomas le a thian te an himna tur zonga an tlan lain mai kor vua hovin an lo mana motora an phur ngal mun him an thlen nu chuan chuk tirin Jorge thinrimin an zinga mi pakhat chu a nek ngal bor mai chuta mi pakhat ron tong chuakin misual kan ni lo tang ho vekalom kan ni alo tia a mai kor an phel chuan geli alo ni meis atanga Thomas te tlan chuak tur lo dan tum tu pa kha geli a mu chuan Thomas a thinrimin a nek ngal chora a thian pa chak a tha wangin ala thinrimani geli chuan ngai dam dilin khati lai khan ram saturin ka taksa afana tia tin ka omalom kan tran puyang cheu alo tia geli chuan Thomas te chu an leader Lawrence bula a hruaya khochung in lu theinan ka tran puyang cheu alo ti ni
anin rem ta Lawrence chuan lei hnuai tunnel khochum kalpo theina chu a ko hmua chuta tang chuan Thomas Newt le Gally te chu khopui lampanin an kalta chuti lai chuan Teresa in Mino thisen mangin Veira Sky alo chiwa Mino bula kalin nadna shikdam doi hi kan siam chok thei trep to a engkim hi ishiat thiam anga yani ati mol lai chuan Mino thinrim ain sum zo to lo phatsan tu ini ti pain a thambor pora ga thawin an lo thel thei tra mani Teresa in Mino thisen manga ti dam atum kha alo na zual zoka an bei dong tlang to hle chuti lai chuan Thomas te thian ho chu khopuya an lo lut to a Teresa le scientist dang chet level chu uluk takin an lo en rengani wicket building a lua Mino chan chua chu an tum berani bok Gally chuan Teresa man tangkai dan angai to choka Thomasan lu dan kong dang aomang ati chuan Newton ila mangai reng wangani tiro min phatsan tu ni so tina lo hawa hemi nu hian Newton Thomas bula akut amua tanela Veira Sky an beina lama khan nadna shik alo kai ve manani midang shil lo turin acha ngal bok Gally ruwa manna ang chuan an kaldon ta Teresa lo chuak chu Thomasan alo changa ahmel a hmu rualin aron zui ngal mipui omlo na inzui tirin Gally te chuan an lo mana anom na khopui pona an hruai ngalani Teresa chuan an thian ho ngonga wicket hovin an thilda te chu alak chua saka chumi mang chuan an lo chui thei reng chuni in Thomas abula engtin nge Brenda so aladam reng thatam aliam to a thito tur ani sin alo tia Brenda anat tir khan Marin achiwa Thomas athisen alo mangtel reng chuni in Teresa hian Thomas athisen chu an mamo berle hunrei tak an zon chu ani ringani wicket building a in hruailu tir an du thu an hrila Teresa chuan alo rem ti ve ngal mai bok Thomas Newt le Gally te chu wicket guard anga in thuamin Teresa chuan building a hruailu ta midang chu an mission te chan chuak turin an ruwa manna angin khopuya an lo lut ve bok wicket building chunga naupang an hren te chu an chuanga la basa Brenda in pona alo ngakani ga thawin an ron uma chuta fry pan an bas chu lo khai kangin khopui pona alo da chuak ngal Thomas te chuan Mino omna an va po theita an thian ho in mukhom chu an hlim tlang hle Mase Jason le garden an lo mutlat rang takin an tlan chia building atanga zuang thla in swimming pool a him takin an zuk tlalut theiani heti lai hian Lawrence an a hotel lo ko khomin khopuya ron lu an tum ve me ka Lawrence chu bom tam tak phur motora chuangin khopui bang cha tak chu an ron supuaka asipai te khochunga an ron lut ta hum mai wicket sipai te nen an in do ngal Teresa chu lepa alo kir le a angonga tanga device alak chua pa khan Thomas athisen alo lani chu chu te sin natna shik ati hlum vek thei ti alo mu chuakani Thomas le achian te chu silai puak kara khochung chua san an lo tum ve me ka kong laka Brenda in aron bia a in lo thleng trep to em alo tia Thomas san lo vakal ro a lo om lutuk avati chuan
ka kalsan don lo che isia em lo om ro kalau kalang alo tilea niu chu natna shikin aron ti boy tranta a chau to hle min kalsan mai ro atia geli le mino chu kong thli thlain an lo vakal ma sa ni niut akal thei to ngang lo Thomas su thi apea a thian ba chu kalsana tum lovani a thei to kin akwa pheya aron let top chuti lai chuan Thomas an a share ringin kholaya mi puita shia turin Teresa aron tonga Thomas building a lo let lero ithisen kan mamo mi zong zong itidam thei khongain bin ring to lo ti chu ka sia ma se heng zong zong hi iti top theiani ti in chuta neutron ding chuakin abuai vector Thomas alo beya min that mai ro atile thin reife anin bei nuin new chu a chem kenin ain vita newt athizui ngal Brenda chu Thomas te thian dun ngai venin aron thleng ve chia bok Thomas chuan athu soilen turin wicket building lam apan sana Eva Pace awa hmuwa Eva chuan ipoimo lutuk kan tran pui thei cheu ithisen mangin damdoi kan siam thei to alo ti mol mol lai chuan lunglama tagin Jason an aron kap luma lepa Thomas chu a hruai ngal athisen alak saka Teresa damdoi a siam tir ngal Jason chuan datna shik alo kai vereng chu ni in ain chiu don trep tin Teresa in alo chutlua Thomas a phuar be na a phel zo chuan Jason aron harle man Thomas nen anin sual ta riap mai Jason an silai a chua antlan chiat lain Thomas aka fu man tlat aron zuya Teresa le Thomas te chu an lo bi rudu na ni chuta Thomas an thei to pana in alo voma alo kun man zau Jason an nunga natna shik pai te omna glass chu a chia Jason chu ron bot lu in an se ngal lo beilet man ani to lo athi ve zui ngal ani Thomas le Teresa te chu building chunga kalin alo kang hlua to a beisei abo le chuta Jorge le achiante wicket thlona in anron lang lol mai Thomas alon thei si lo Teresa chuan athato pin thlona chuan anor luta aom na building chu aron chim zui ngal building kang hlua kara Teresa atlaluta Thomas chu ril runa taka au chuakin Teresa tla chu ain zui vonga hemi nu hian Thomas le achian te chuan safe haven chu anzong hmua zana mei pui chepin an thian boral ta te tan zuno an domani Newton Thomas tri apeka khan le khate in zial alo oma an chiar chuan Thomas midang tan lekha ka zia masak per nin ka sia atop na turpo ani mai thei hei hi sia la ka du nanna shikhian min ti hlum don ti ka sia ma se ka hlau lovani kan thian boral ta te ka hrerenga tuna dam chuak le kan thian hotan zantin ka tong trai thin meisa an ronda tir chekha kala hrengreng lau thong takin itlan vaka ma se meisa ilu hnu khan I huai senzia ka sia khamini tang khan ka ring che a ka zui ngal bok che ni chu wang chuan in enkol thala midang tan hroi tu thatak ilani nge yang tin alo inzia ka
dam chuak te chuan lunglian tak pakhata an hmangai kalta te hming an lo ker hloma Thomasan chak Newt le Teresa te hming a ker ve ni hemi hnu hian Thomas chu lui kama adinga athi sen hmanga Teresa siam natna hrik that tu om chun chu en pa in chu thilwanga nunna chan tam tak te chu angai tua chuaka